Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk chhuah nuam vek ule. Tukin atana kan zir ho leh tur chu i phur tam lutuk a nih chuan inchhawk then dan zir rawh tih a ni dawn a ni. Engkim mai hian tawp chin an nei tih ka hre ta, Psalm number 119 chang 16. Pathianin thawk tura a duh chauh che thawk thei turin i nunah khan ramri kham i duh a nih chuan mihring mai i ni tih in hre nawn thin ang che. Pathian i ni lova, tlawm thei lo i ni hek lo. Theih chin i nei a ni. Psalm number 119 chang 16 ah chuan hetiang hian kan hmu a, Engkim mai hian tawp chin an nei tih ka hre ta tiin. Pathian chu i ramri tur bithliahtu a ni a, i thatna turin bithliah a siam a, a chhan chu a hmangaih che a, i theihna chin bithliah chu pawm loh aiin i tan pawm a tha zawk daih a ni. Lungngaihthlak takin mihringte hian kan theihna chin bithliah pawm dan kan thiam tawk lo hle a, kan inchhut lian lutuk fo mai a, kan hmaa harsatna awm te pawh kan ngainep mah mah fo bawk. Chung zawng zawng bakah chuan khawtlang inrelbawlna i thei vek ang, i nei thei vek, i duh ang angin awm rawh min titu sukthlekah chuan kan cheng a, Mahse chu chu a dik ngawt kher lo. Pathianin ti tura a duh ang che chu i ti thei ngei a, i duh ang ang erawh i ti thei ngawt lo. I nunah khan Pathian ramri kham a awm tlat. A hmasa berah chuan tisa ramri mumal tak a awm. Chaw ei lovin thlaruk i khawsa thei lo. Nangmah leh nangmah infuih eng ang mah la. I tisa ramri chu ngaihtuahna ropui eng ang pawhin nei mah la, tiam chin nei a ni tlat. Pahnihna, thinlung ramri nei i ni. Chu chu i nunah chuan a lan dan mai aia hmuh fiah har a ni a. Mi tam tak chuan anmahni harsatna leh mite harsatna chu phurh kawp an tum thin a. I thinlungah chuan mi engzat fako nge i phurh theih teh lul ang le? An harsatna chu eng ang takin nge i phurh sak theih? I rin aiin a tlem daih ngei ang. Pathumna, rilru thu hlaah pawh theih chin i nei a ni. Thil tha lo tak mai chu thu kan dawnna hrang hrang radio te, TV leh internet te chuan bengvarna tur chi hrang hrang an tuh mawlh mawlh a. Chuvangin khawvel hmun hrang hranga mite chu ngaihtuahna seng thei lovin an awm a, an phur thei tawh lo a ni. Palina, hun bithliah nei pawh i ni bawk. Hun hman dan zirna hmunah vawi tam kal tawh mah la, ni khatah darkar 24 aia tam i nei ngai chuang lo vang. Chu hun then chu eng emaw zat chu mutna atan i hman a la ngai zui. Hetiang hian i ngaihtuah mai thei, ka theih chin piah lam ka hnaih chuan Pathian chuan min lo hrilh thei se la aw tiin. Pathian chuan in enfiahna enge a pek tawh che? Hming hrang hrang a nei, natna te, hahna te, chauhna te, hlim lohna te, thatho lohna te, thinrimna te an ni thei. Heng zinga eng emaw ber te hi i pai a nih chuan i phur chu a rit mah mah tihna a ni ang a, i nunah khan eng emaw a nasa mah mah tawh tihna a ni ang. Tichuan i nunah khan eng ramri nge i kham ang le? Ramri kham dan chu theih chin nei i nih avangin ramri kham i mamawh a ni tih inhriatna a awm a ngai. I tum ram thleng thei lo lek lek a buaipui eng emaw i ngah lutuk chuan i nun tan awmzia a awm lo vang. I theih chin bithliah hre turin finna Pathian hnen atangin dil thin ang che. Tichuan i nunah chuan ramri kham la. Phur zang zawka i khawsak hun chuan a nawmzia i tem ngei ang. Ngaithlatute kan thuzir te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.